nanai lung oi lo deuh chu mengtia ni chuan a kalsawn puia jogi pawh chuan fanga chu Mr Kim a biak fel leh fel lo ava zawta alu a lo thing mengtia ni kha Mr Kim a tunu niin an spokesperson thar tur alo ni nge alo in tih buaipui te an ni bawk sia jogi chuan nuam lo a ti hle nanai kha alo kal le a jogi bawk chu alo tawng le a tawng angai thla peih si lo jogi chuan a beng te chu alo ti ngawng daia fanga pawh chuan jogi chu kaiin a chhuah pui wangwang a ke bil na lam kha ala tin a leh zuia fanga chuan a pawm hawt a tawp an proposal te Mr Kim an a pawm sak du lo awang khan fanga chu a lung oi vak lovin a hria a jogi pawh in nuam lo a ti hle ama awang emaw te a ti ve bawk ani mahse fanga chuan nangmah awang ani lo hetiang hi chu a thleng vo thin a lawm alo ti hlawa kupri nen chuan an company buaina chuan sawi duna Mr Kim a chung changah chuan fanga ayo a hma a lak theih nan an inah chuan va kala intifai tu anga va tran chu a tum ta ni an in ava thlen chuan an nupa in hau thawm chu a hreta a an nu chuan i tlangval laia i insawi angpui ni awm lo i chhuak reng mai tin alo ti taw alo ni a lung oi lo deuhin an pa chu a rawn chhuak lui tho jogi erawh chu an nu chuan intifai tu pa ngai emaw tiin alo luh tir ve mai a mahse a vacuum cleaner ken lai hman dan pawh alo thiam si lo chuta karah fanga chu alo lang ve hlawm bawk si engi hetai ti a tin alo zawt ho mai hetah hian ka in hlawh a he khawl hman dan hi hria em tin alo zawt fanga nen chuan an han rispa nok nok a an thiam ve ta mai bawk chuti lai chuan Mr Kim a chu an nu chuan va khawlin fanga lo kal thu te chu va hrila an in hau zui le ta hram an in hau thawm chu an vangai thlarua a kanin nei anniversary pawh i theih ngilh thei ania tiin perfume pakhat hi an nu chuan alo keng rana chu perfume chu F group product hmasa ber ani a reitu em awangin an siam chhuak tawh ngai lova formula te pawh an hriat tawh lo awangin han siam sak le chu duh viau mahse fanga chuan a hu phurh hle mahse jogi chuan rim hriat na ani thatna kha hmang tangkaiin pui theih a in be se a an siam theih chuan an in ngei phah anga an lam tanga an siam theih an in be se ni fanga chuan a perfume ken lai bur te chu ava haw saka angai ang chia an thun sak le tur thu chu ava tiam ta ni lepa chuan kalin jogi chuan perfume chu chutiang angrim chia siam dan tur chu angai to ta char chara a buai khop mai chuti lain kupri po in signal chu alo thon chuak ve char char boka mahse thui tak a thleng thei tlat lo a awmzia chu a hre thiam lo hle a khawl te pawh chu a tha vek tawh bawk si tu emaw in a block sak ani a ring ta hiala a ring dik chia bawk party na a jogi tlutur lo dang tu khan a computer candy tia a ko thin hmang chuan alo block tir zel mai alo ni a chu pa chu jogi chan nana leilama tir le mai rot tu alien pakhat kha alo ni a ama pui tur chuan a rukin an lo tir thla ve lo ni a hming chu Shri iya ani jogi lo hmusit tu pawh kha pula khan alo tlak tir hmak chu ni in jogi chu a theina ang anga pui chu atum zela perfume siam chhuah baka midang kut ziak ang chia te pawh chu olsam takin jogi chuan alo thiam le zela fanga chu alawm hle Mr Kim ate nupa chu Rose restaurant ah chuan zandar ruk le a chan ve a kaltur chuan an hrilh tir ta ve ve a an be sei ang chuan an vain hmudun taran mai minute som chuang chu an ngoi wangwang hnuah an nu zawk chuan ngaidam chu adil ve ta hrama mahse an leiin ngei thei chuang lo jogi chuan an thu sawi te chu awangai thlaru le ngala a super power hmangai na hmang khan ka tum le ta mahse an nu chuan Mr Kim a chu thinrim takin tui chuan a hmaya alo the saka akal chhuak ani chuan in thena duh thu te a sawi ta rup mai jogi la chuan eng power ma chu a hmang le thei tlat lo maya a thei top chuan a han form khom ta a an nupa chuan a vom fu thei ta hlau mai pangpar te chu an lo par mawi le sawta an nupa pawh chu an lo in hmangai thar le ta
van lamah chuan halmawi te an lo de chuai bawk a fanga chuan chuti te thuta boruak a in thlak thut mai chu makati ang reng hle thung fanga chuan perfume an siam sak te chu pukima te hnenah chuan a pe a chutiang perfume hlui tawh lutuk mai an siam chhuah thiam takah chuan Mr. Kim a pawh in fanga chu ringtalkin a lo pawmpui ve ta a atuka board meeting an nei hunah a hriat dawn ani Jaya pawh anu chuan a lo la hre chhuak lo tluang zela kupri tawng hrang hrang thiamna chuan a chan fo thin mahse thudik taka zepa anu laka dawt a sawi ring awang chuan Jaya chuan nuam a ti chuang lo kupri pawh chu an khawlama huwat vat chu a chak tawh a mahse tuma a bepop thei bawk si lo chu a rilru a ha ve hle mahse Jaya nena an han in kom tawh chuan a rilru hana te chu a chhawk zang khai huaiin a in hre thin a chutah Jaya chuan a lu a lo chu sak heu takah phei chuan lumati in a sa leh da hut mai a tuilak sak turin Jaya chu a ngen vata a hoisawn hlan chuan satila a lo chang leh hman dai tawh a luilama a kal liam tur chu Jaya chuan a zuk hmu hmana kupri erawh a hmuta lo jogi lawm lutuk pawh in thil a ei leh tuam tawh a a in ha bul bawk si fanga chuan a coat in a mal te chu a lo khuh sak jogi chuan eitur te chu lo bar ve a lo tum ve thung a anila chuan a lo duh si lo anin nawr vel na lamah chuan anin muah pal ta hlau mai hormone te pawh chu a leng kual leh ta chiai mai a jogi zungbunah te chuan an lut leh sup mai tuna chuan kupri pawh a pangai a lo let leh tawh a Jaya text pawh a chhang let leh thei tawh jogi erawh chu rui em in fanga chuan a lo thla haw ve thung ani erawh jogi wang khan amu hil hlei thei lova anin fawh lai te chu a ngai tua chhuak a a lai deuh bawk si a khi deuh vur reng mai jogi lo har pawh a zungbuna hormone element lo pun bel awang chuan a phur deuh sawta chu baka F group in hormone perfume an siam chhuak tep tawh bawk a an hawt thei tep tawh in an in ring office ah chuan ni dang ain fanga chuan jogi chu a ngai sak sawta a be tha sawt bawk ama erawh chu ani erawh chu engmah thleng lo ang mai in a lo awm tlata nui vur a lo ban hnai te chuan fanga chu a lo lai vel hle a awm dan chu a dik tawh tlat lo mahse jogi erawh mi sa in induh thiam phawt mai rawh ti a thurun a lo pek ang chuan a lo awm ve tlata chutianga jogi in a pe hel tak zela chuan fanga mang ang chuan secretary hana chu kovin ka thiampa pakhat hi meichhia in a fawp ringawta mahse a induh san le dei bawk sia enge awmzia le a ti veinul mahse secretary hana chuan ama le jogi chanchin a sawina ani ti chu a lo hre thiam veka jogi chu fanga fawh hmasak ber ani ti a hriat hnu phei chuan a nuia zaru hle a induh khum vel mai che ni chu tin a lo chhang ta a chuti chung chuan jogi hnenah chuan fanga chu induh khum zel tur chuan a lo fuih so le ngal a duh tak ani ti a in hriat chhuah hma chu induh turin a ti ani jogi pawh Mr. Wang a hmutur chuan a vakala hri a kha a lo kal nolh mai jogi chuan party na ami kha ani ti a lo hre ngal mai a chu pa pawh chuan an voi hnih in hmuh lawm nan pui angai chuan pui a in huam reng thu a lo hrila chu baka zanriah te kilpui turin a sawm bawk chuti lai chuan F group board lampang pawh in meeting an lo nei mek a Mr. Kim a chu fanga lamah chuan a tang ta hlau mai a project thar buai pui pawh chu an lo phal sak ta ni fanga chuan jogi chu hmuh lo awangin a awmna zawta secretary hana chuan company pakhat one design a kal thu a lo hrila an thil tih tur te chu an zawh fel hnu chuan hri chuan jogi chu thil ei pui tur chuan a hruai ta a hri chuan in boss fanga nen hian in pawh viau ani maw tiin a zawt min chhawr tangkai khawp mai chu zung chu ni mai tin a lo chhang party na khan in kai lai kha ka hmu a in ngai zawng emaw ka lo ti dewa a ti chuan khu bor chungin jogi chuan engma anin kara a awm lo thu a sawi chutia an chawl dun lai chu fanga te tlan haw tur khan an va hmu a khawl ngal
rang deuhin jogi chuan hri chu a tlan hawsan leh ta ngal futa fanga erawh chuan jogi lo tlan chu lo hmuakin a thil leh te chu midang a pe veka jogi la chuan a ui em leh ngala a punula karlamah chuan a pu phei ta dai beisei lo tak mai in pikangi jayanu chu misai te thingpui dawrah chuan a lo leng lut leh nolh mai a jogi a lo zawng chu ni in kupri chuan a hmuh hlau takin a lo hnung chhawn vata jogi a piah ding reng chu a kawk vu mai jogi leh pikangi te in be lai chu secretary hana thingpui in tum chuan a lo hmu fuh ve hlau mai a pikangi chuan nang hi fanga buaipui tu ber ini tih ka lo hria a tiin a lama tang tur chuan tham a lo tum mek chu ni in jogi la chuan engzat pawh min pela fanga chu ka kalsan lowang poisa wangin ka date lo bawkang a lo ti vata kalsan tur che in ka ti dawn reng lo che thok zela mahse tang dunang ka ti mai ania engkim fanga ti tur zawng meeting a neih na te project a neih tur te tungi a hmuh dawn tih zawng te anu ka ni na angin min hrilh zel tur ani tiin poisa chengnuai khat chu a pe a jogi la chuan a lo laksak ve mai bawk secretary hana khan a lo hmu vek si a fanga hnenah chuan hrilh lo chu a du viawa mahse thil a ziep tawh chuan fanga hian a lo hre thei em bawk si a zawh lui tak tlatah chuan pikangi leh jogi te in hmuh thu te ATM card a pek thu te chu a hrilh a mahse jogi hian thil dang tuma nei nih ka ring rin lo ngot chi ani lowang a lo tih sak zung a fanga pawh in jogi chu a lo ring ve hman tawh hle a a phasan mai chu a ring thei lo chung poisa zozai te chu jogi chuan a hman na tur chu a lo hre khawp mai kupri leh misai te chu hruai chhuakin an du lei tur chuan dawrah chuan a bazar pui ta ham mai a an bazar haw in khai bawr deuh mai chu fanga chuan ava hmu ta si a phasan tak anga chuan a lo ngai deuh nge a lo be tha duh tamia lova chu wang chuan jogi chuan nuam lo a ti hle a zanra ei puiah chuan fanga chu ava sawm ta ni chuti lai chuan hrin ni khan misai te dawrah lo kalin jogi chu a lo hmu a jogi ti apartment bul chiah in a lua thar ve thu te a rawn sawi wechat lamah chuan an in friend hnuah a hawsan ta a misai chuan an in be lai kha lo hmu in fanga lo chu midang a event mia lo turin a lo hrilh leh hram a hnu deuh chuan jeya fanga leh doctor te kha an lo kala fanga chuan doctor chu jogi chanchin te nga event a thlithlai turin a lo hruai tel ve ni misai chuan doctor chu lo kwa vatin yon hai i lo let leh ta mo kum nga lai liam to sin tiin a lo tra khum chiama ani la chuan a lo hre ve der mai si lo misai chuan a hailek chu lo ni in hreswal ma se poye ti chuang mi a lo bawk a chan chu a voi khat hmu na tang khan a lo star ruk man hle to wang ani jogi bula chuan hmalak pui tur chuan a hrilh bawka ani la chuan in la zei devin misai le doctor te chu a thut dun tir vel psychiatrist doctor chuan jogi chevel chu ngun takin a lo thli thlai rukara fangan in tur a lak lai chuan jogi chuan va zui vatin voina khan pikangin chengnuai khat min pe a bazar nan le bungraw le nan cheng singa ka hmanga abak zawng hi chu nangman hmang ve tawro project siam nan poisa kan mamo tam buk si a alo ti ta hlol mai enga tinge poisa chu a pek che fangan alo ti chuan o spy turin min ti a ma se ka phasan lowang che pom ang deuh chuan ka omna a ka ei hre panga ni mai a ho lutuk alo ti ol sam eta fanga nui chu a zaru hle jogi a buang le fingviau buk si chu makati ani misai la chuan engma ama thil tur po a lei ve lo ania keini ta tur chu a lei phal hle bok sia meicha fel takani kha thattakin en kol don nia tiin a lo hrilh le zeu bok nen he nu hi chu a zei thei khop mai phur takin Mr. Jao te una chuan jogi poisa man chhuah dan te chu an lo en kwal meka ma se jogi chuan message lo thonin tuna hian fangan hotpot a ei meka
chumi khami chu a ei mek ani tih vel mai chu a lo hrilh si a an plan chu a flop tlat mai dawt chu a sawi bik lo tlat fanga thil tih te chu a lo report ve thlap a mahse a pawimawh lo chin hlir ani Dr. Erawh kha chuan jogi chu mihring anglo riavin a hria a chan pawh a huai senin a rilru a tluan em wang ani jogi hian a du che tih kha misa in min hril tawh a i du ve le ve lo Erawh chu nangman i hre chiang berang mangaina hi chuan engkim hi a huam vek ania tiin a haw san ta a fanga chuan a kawr duh deuh a lei ngam lo te chu jogi chu hruaiin a va lei sak ve ta thunga a thil lawm te chu a naupang chhia thei bawk nen fanga chuan a lawm phian mai jay le kupri te in hmu pawh kha an rui hle a luipui kamah chuan vakalin an ti chutah chuan JNU local te chu an mit vai emaw an lo ti a nai deuh deuhah te chuan an va bih vel a tak a lo ni si a jay chu a hlau thawng hle anu in hawpui a tum chuan kupri chuan a lo phal lo le ngala khanu kha ini maw ka bia ka piang a lo lang ve thin kha poisa i du sa chu ziak la min lo ti buai tawh su tiin chek chu a pe ve le mahse jay chu an hruai haw thei ta ka chuan a chek pek pawh chu a chhut let le daya an chan chin zong zong te chu kupri chuan jogi chu a va hril ve a fanga pawh in an chan chin a lo hriat ta ka chuan a ngaih tuah hle a in lamah chuan a haw ngal nukangi chuan fanga chu a naw lo thup pui awang chuan a hawa ani Erawh chuan puitling ani ve tawh a a duh zawng le tui zawng te chu tih tir ve mai bula a lo ti ve thung i thik wang ani kha i naw hian i ai aw in a nek chhuak ang che tih hlau ani kha thil dang i tui pui pheta tiin jay chu IC ka chuan anu hron chuan a lo ngai zel bawk si a pa pawh chuan i naw hi chu ala naupang lutuka atana thatur pawh ala hrelo ani hi a lo ti ve bawk nukangi bawk chuan i naw hi hnai pawh lo hnai tawh hlek su ang che tiin a vo zui le hram chumi ni chu fanga nu boral ni champha lo ni a jogi chuan fanga chu biak pawh chu a tum thina secretary hana pawh in a lo tum ve mek thowa mahse tuma ma chuan an be pawp thei lo fanga omna chuan jogi chu a vakal thei ta thowa amusement park pakhata hian a lo thungoi reng chu ni in chulai hmuna in tih hlimna hrang hranga te chuan an chuang kuala jogi chu a tawng du in a hlim thei bawka fanga pawh in a lungai na te chu a hriat reng lo phah ve deuh ani chutakara an thil in an kai deuh bawk nen Titanic a chuang ang te chuan an in hria a Jack and Rose lem te chu an va chang le ri thin a chang le robota te chuan an chang le thul man lai lal nu le lal pa te an va chang le ang lop lop bawka chung an ngai tuana a chang chuan naupang te pakhat hian water pistolin a lo ka phar hlo mai a jogi chuan a uiru hle atuk zinga fanga lo har chuan amutna chu a han ena a khum a lo ni ho lo jogi room zo ka lo ni a an hun man dun thin thalak hrang hrang te chu banga chuan a lo in tar jogi lo lut fatin eitur a pe fel to thu a lo hril fanga Erawh chuan min lo duh rukna a rei tawh hle mai a tiin a hlim lutuk chu a nui ru tut tuta chauka a ava chhuah phei chuan secretary hana pawh a lo ngak reng tawh a tuk chuan te chu an vai chuan an kil ho mix chai chuan jogi chu a fak le thiam khawp mai kupri Erawh chuan je chanchin a hriat lo awangin a ngui bura jogi in a zo sak ta ka chuan fanga chuan a naw chu anu in a khung hran hmak thu le a phone pawh a chhu dei thu te ram pawh na thon chhuah le a tum ril ruk thu te chu a sawi ta a chu chuan kupri chu a timang ang hle a jay chu a khongai hle chuti lain research department te Erawh chuan perfume rim duh thu sam chu an la siam chuak thei tlat lo mai a sum le paila chu an seng hnem to box si an mang ang hle fanga Erawh chuan thei top chhuah a an hna te chu chhunzom zel turin a lo fui tlata Mr. Jawa pawh in secretary hana chu an project thar chung changa te chuan va chhim bu dawi le chu a tum peka mahse tun tum chu a lo har sa tal mai secretary hana chuan engma chu a lo hril tha duh tawh tlat lo
Jaya chu khuhar taka aruma omlai chuan pawn lamah chuan kupri chu alo lang hlola eitur chi hrang hrang a duh zawng chi hlir chu alo ken sak bawk anu in a khung bo na ata chu chhuat tir tumin tlan bo tura pui chu alo tum mahse Jaya chuan alo duh lova anu chu engang mi nge a hriat chian awangin a tlan bo san theiin a in ring lo Misa in fothut policy kalpui chan toro ati kha jogi chuan a sherenga fangarim tui ti deuh tur perfume te chu va in ka tumin sample an dah na ruma kha na vakala a ke chu bil palin a tlu swal le perfume chen khat te chu ati bobok a zung bun bun lai chu perfume bua a chuan a zuk chia pala arim chu aron dang tatlat mai fanga chuan thom hria in sample ruma chuan alo lut ve a rim mak tak mai lo chhuak chu a ron hre ve ngal rim tuia ti hle a jogi po chu a hnim tir ani po chuan chu tiang rim reng reng chu alo la hrengai lova rim tui alo ti ve em bawk hormone perfume chu an hmu chhuak dawn ta a ang ta riau mai When You Get Married drama book chu kupri chuan alo en le a jogi chuan fanga ngai tua chhuakin a zak deuh fanga khan perfume thar a thlau ke tak ang chia kha siam chhuak le tura ati awangin jogi chu lepru ma chuan om renga khatiang rim kha a hre thei si lo amit tuamin a rim hriat na nen chuan a zawng topa chuta a rim hriat ang chia chua hrele a hnim vung vunga fanga lek lo ni in hormone chu fanga taksa tang chuan alo chhuak le chemchema chuta tang chuan hormone lik le perfume in chaw pola tanga rim lo chhuak ani ti chu a hre thiam ta a zung buna po chuan 45% hormone alo omreng to ani fanga hne chuan a rim hmanga perfume siam chua angai thu chu a hrilta a secretary hana po in ivarim tui ve alo ti fanga chuan mihring hormone atanga perfume kan siam chuak thei ani chuan kan company hian bung thar kan kai nge nge yang alo ti ve ta a secretary hana po alo phur hle research department te hne na po dreamy love aya hormonal perfume lama in thlak thleng jok tur chuan a hril tir bawk Nikha chu news lama tangin Carly scooty in sut thuan lo soya jogi scooty ang chia chia kha ani awangin fanga chu a hlau thong hle a ngai ventur chuan avatlan vat ma se hliam tor chu jogi alo ni lo hlau mai alom lutuk chuan alo kwa topa zana chuan dor changkang dewa chuan thil ei pui turin a hrai chhuak chiat romantic atumte lul nen secretary hana po chuan alo pui ve bok na in plan chu a fel vek le ngal holama po chuan arbop chuan ei hole shama jogi in angai na tem awangin arbop an hmu to chuan apil thei thlot lo ani Nikha chu US lama tanga a chan pakhat chuan fanga chu a office a chuan alo tlo hlola jogi chu ko hmu in a hriat ngai le ngai lo a zota a chu pa chuan alo hrengai mia lo ani chuan jogi chu US a aton chu ani lo hmel ta riau mai secretary hana chu kovin a in luan en kol tu te zo chungot lova jogi chan chin dang chu zong chhuak le turin a hril tlailama lo ni chuan jogi chuan fanga chu alo ngak renga tunge ini chia I in luan nei tu fanu ini lo ti ka hria enga tinge dot min hrila ti in fanga chuan aron chhuah chhal ta mai jogi la chuan eilia na ni thu te chu a hril thei bok si lova shilpo ni se awoi don chuang lova alo hlau viau mai thei bok chan vak ngai na a hretlat lo nakina ka hril fiang che katia tia a phun nuah nuah lai chuan ro alo sur thuta fanga chu alu aron haya an hun liam to angai tua chhuak le chuta chuan jogi chu a hmule a ma se dot a soya wanga thinrim deuh chuan a kalsan ta ni jogi ero rasur hnuaya chuan angai na shelo devin a thurenga shi I khan ni hliap khumin alo veng ve thung rasur lakata chu alo hlia khua fanganin inin hawani mo tia azo chuan thil hote nia ti in jogi chuan alo chang shi I a sweet bag chu tuiti devin ei tuam tuama in lama chuan anin hruai hota shi ya chuan
ilungai changa piangin milo hre chhuak thin la itan thian hniam tu kalo ni zelang ti ina cha Jogi ero chuan khatia inui ver khan ka hmu hnui ang thei riawin ka hria alo ti daya thian ni tur chuan anin pinky promise ta ni Ruah do chunga fanga hota khan Mr. Kim anupui picheni kha a hmu a pili ti ina ko pal hlau mai ani chuan alo hriat lawa wangin alom vak lova a hmeichhe hmu to te a thei ngil zel awang khan a hming le ani na po a hre to mi alo ani chuti lai chuan Mr. Jawa kha alo om ve ring le ngala secretary hana hlau thong chuan engenge mosoin fanga chu lo bia ka tuma aka lo hup sakvat Ambula Mr. Jawa a om ve ring wangani Jogi ero chu a thei ngil tlat lo Secretary hana hne na chuan Jogi chu ban ngal tur chuan a shila ban ani thut mai chu Jogi po chu amangang hle do soi chu thalo rawina sheta a mi sai bula po chuan atira in nei tu fanu anga anin soi chu dot mai mai ani thu chu a soi ta veka ani ero chuan alo shedei to alo ni in nei tu nu nin anin biak na tangin a fanu an ni lo ti chu alo man chuak dei to ma se an lo in nel ve man to in atan po an tangkai tho si a alo shelo om chhun zom mia mia mai zo ka lo ni Kayu hotela chuan fanga chuan Zoom meeting alo nei meka Jogi chu waitress ang chuan avalut fanga chuan alo en chiang lo hlau maya longchera te chuan sorry ti inziak te chu ada tlar dia ta microphone chu la chhuakin laiza zetin a hlaphwa chop ngai dam dil na hla chu alo satawak wak maya meeting a mi ho po chu an nui alo za hle rangdewin fanga chuan meeting chu a call off ngal Jogi chuan ngai damadil chhun zoma ma se alien ani thu tele ati buai ring na chan chu hormone du wang ani di te chu a shil thei chuang bok si lova fanga chuan alo ngai dam du ta lo atuka F group hawin meeting an nei na ero chuan Diwan company ni na contract sign pui tur chuan Jogi chuan rawata a tuma in contract an sign pui thei lawa wangin fanga chuan Jogi ban na hun rem changa mana tumani Jogi po chuan alo hupur hle a ikal du lo chuan ibang mai don nia fangan alo ti mia ba ka naktuk chuan hnu ma in thil thlendan report kim chang tak lo peang che alo la ti zui ban ai chuan ti in Jogi chuan phurlo tak chuan ati le mai chuangai ta ni nidang ang bukin kupri chuan jaya eidu zong hlirkeng chuan avatlo li a jaya chuan pona zalen taka wa chwale chu achak to zia lo shil ti dan tur kong thum kupri chuan ako hmuwa pakhat na chu lemzia lamban sana anu thuzuma le khazira ramdanga omle chu ani ma se lemzia chu atuina perani awangin jaya chuan bansan chu alo du haulo pahni na chu achung te ni na anin zom na zong zong chut cha veka atuina zong boy pui top chu ani ma se chu po chuan anu le pa le a u nau pa ril ru ati na don ema wang chuan alo hnol le a pathum na chu anu du ber rampo na le khazir ai ma chuan F group a thok thei tura thiamna nei tir chu ani ti an sha ta wangin an khwa chuan le kha zir chhun zom mai sela ti chuan lemzia po a hun ola a kalpui thei don bokani chu tha an ti dun tariaw jay lom lu tuk chuan kupri lu chu alo chu sak le a ani chu alo sale pop pop to jay anu in kongka alo kika awa hon hlan chuan satela chuan alo chang le daya anu chuan eitur a thu ruk te chu aman sak ba ka kupri chu a hmu emuti in a hlau thong hle a ma se satel lek mai chu abula chuan alo om si ai tur te ero chu anu chuan alak bo sak le veka satel po chu jaya chuan a hmu zo le to chuang lo na a thorim ema wanga Jogi lo mutlu chu atla chepa fanga chuan abianga alo vadom sakman alo har hnu chuan a tho chhun zom le char char presentation po a pecha khop mai Mr. Wang le shi te chuan tho ho chuan lo du ta hlau maya shi chuan sweet alo pek ang bok kha alo pele in ti thei dewin Jogi chu fanga office a chuan avatlan luta
Diwan company ni na contract an sign fel to thu chu shilin document te chu ava entir chuti maya ol sama an thopui theilo mai chu makan lo tingang mai jogi po a harwang le to hle a chawshelo ang mai chuan a thatho le to khop mai fanga chuan hnathawk ho ka tangin jogi le diwana an CEO te chu anin sha that hle thu an soi thawm alo sha a an thalak te po chuan lo nei thlap masi an hnung lam chawani awangin doctor po chuan alo lak thu tak pui du vak lova fanga chuan jogi chu a thei ngil thei nan in hmu tam vak to lo chu adu a an in lua lai po chu a le sak ta dai mai arang thei ang bera chu in chu an chhuwa san alo ngai don ta ni jogi chuan fanga chu va hmu in keimin hovel ma la mi sai chunga le zil chuan hetiang hian che su abel pahlui in ania ti na wangen hei hi chu in nei tu te ne na kan in rem siam na ania engmai min ti buai theilo alo ti tlat ma se mi sa in kha ina khan a first love alo ngak magazine dule min ban la in kha chu thu sak lo mai ro atilia mangai na ti vel hi karin zong ani velo nangpo kha do soi ching ini kha fangan alo ti vele thlat mai anin soi fel thei tangang lova mi sai po chuan apoi love ka kaltir to mai aniang chu naktuk zinga kanin son chuak nga lang ti in lua tur dang chuan dap kwal ta a pakhat nok deuh mai chuan va hmu chuk chu alo la om zuya mi sai chuan a hlau hle mi sai lungai lutuk te zia om tur chuan doctor khan va ko saka mi sai chuan yan hayan akal san do na athu soi te chu a shila ka chaw to ani mania om ka du ati vel te chu asoya doctor chuan ani chuan ngak du to su a then che ani chu aru lang rotin asoi lo mai mai ani alo ti sak mi sai po in phakar dewin wichet lama in be chhun zomila rilrulam doctor ini thosi a karilwa ha boxi alo ti ve zaya jogi po in fanga chu ti lung oidan tur ringot alo zong investor te alo zon sak thul uite alo hon sak lo le ei tur te alo pe thul ma se omzia ane chuang lo Jaya po chuan an khwa a university alu mai chu adu thu le sumdo na te po lu chil chho zel adu awanga ni thu soin anu chu rem ti sak turin ange na college alu shim shim do na wang chuan anu chhualo lom hle an thing pui dora chuan jogi te chuan anom chil ngala indang po lo lovin a chep deuh na in an vai chuan an leng ve thei mai chung ko choi khom na chuan fangale mengtia ni te chuan lo tel ve a Mr. Chen atekha a u naw nu investor tho pichani nen khan an lo tel ve bok sumdo na chungchang te an soi ho pichani chu mengtia ni nu lo ni a nukangi chuan fangale mengtia ni te chu anin ngai zong mayang ti chwa lo hlau ru le a thil ti thei tak tak chung kwan ni awangin jetan chuan konga pingdon ria vina shiani ma se u naw pa Mr. Jawa chuan lau thong du su staff ho ti ti ka shia ania jogi nen khan fanga hi anin ngai zong an ti khatiang hmel chemo lu tu kha chuan ati chevek trep to ang alo ti then business reception party lo om tura chuan mengtia ni chuan fanga chu kalve tur chuan a soma shenia po in jogi chu kalve turin a sombok ani po chuan alo pum sak ve a jogi holam chu fanga chuan alo hmurenga dora chuan nukangi khan alo ngak le kurto chanchin engma min lo shille silova tin alo chwa chala naktuk zana hian business reception party omdona vakalla fanga che dan zong zong min lo shil vekang che ti in thomhnoman to tak tak a hak tur te chu alo ken sak le pek kalve thawalo tumlok sa wang chuan hak tur anei le ta ani maya ti in jogi chuan alo lak sak le shi ya po chuan party na hmun chu ma taka thlenga jogi scooty ni na alo in khal thleng chu alo boi puivat bengbe jogi in a thlau pal kha shi ya chuan alo thar saka a be tir ngal in kai chungin in chung lama chuan an lu dun ta a fangale mengti ani te po chu an lo thleng ve chi a
an chetla chu an lo thlereng an ni pawh chu inchhung lamah chuan an lu zui ve ngal jogi chuan fanga chu va bia in a kalna piangah chuan zui ve zel a tuma na nai bawk khan alo dang le tawngkam ngei awm deuh deuh chuan alo ti le awangin a irhfiak tir le a nana in a zu in laia the atum chu shia khan lo pui ve thungin jogi chu alo nem sawn hmana fanga nen chuan an va in hmu CEO ve chu chibai an han in buk ve takna a aruk tak chuan an bula ding jogi chu anin chu a ang viau zo kani jogi tela chuan fanga chu a zui koi deuh reng boka ma se ani chuan hormone perfume siam chua po chu cancel le vek atum thu te a hmu pe to lo thu te chu alo shil le zel sia jogi rilru chu ana hle a pen drive hormone perfume project atana alo imbua sai ve na te chu fanga chuan ati tlak sak dai le ngala chu pen drive tla chu jogi chuan azuk zong takna a hmu zo to lo fanga po chu a ho zui ngala shia khalo kalin sweet book kha jogi chu alo pele mi in an ti lung oi lo che chuan midangin an ti hlim le mayang che inin ang khan om to pro idu om lu tukania ti na lo fui reipo om zui talo chuan an ni po chuan ho ve ngala atuka chuan fanga le shi i ate chu boxing ring chhunga an va in tong fu a anin be chhun zom ta anin hne to khop mai shi i a chuan jogi hi hmeichhe fel takani a tilungai ho suang che ati chuan ilo boy ve na tur om lo fanga na lo ti ve thung iti nat le chuan pialral kongka ka hon sakang che ti na wawa a top lama ero chuan an ke pha te chu anin zat saka an nui war a topa chuan jogi chuan a hna chu ban sana tumta a secretary hana chuan a ui hle fanga lo kalin secretary hana chuan va soi sak chu atuma ma se fanga chuan a rilru alo ti khautlat mengti ani lo kalin e in tur te alo ken saka jogi po chu ho tur chuan a in siam zui ve ngal chutia jogi thutna lo ruak ta huai mai chuan fanga chu ati lungai deuh ria vin a langa jogi lifa chuang tur chu an va hmu enga tinge iban dai do na ti in mengtia ni chuan a zota adu thlanna ani kha ti in fanga na lo chan khal lifa chuan hmeichhe pahnih te chu an chuang dun ta a fanga bula khan in ti fel hmel dewa a awm lain an pahnih chawa an awm chuan mengtia ni chu a tawng ngei awm thei khawp mai nang chu a hun liam to ini a bul hnaiah pawh hian lo awm le to suang che ati zui ngat jogi chuan makati hle a chan chu a du viau na in a chang du ta lem lo college kal tur chuan jaya pawh chu phur takin a chhuaka khoi college ama chuan avakal lo a gallery a bawk khan kupri nen chuan an vai in hmu ma se awm mai chu kupri chuan alo phal lova lemziak chu be chhun zom zel tur chuan alo fui sau shia chuan jogi chu candy show empui turin a hrai chhuaka thla alak sak molmol mai chuti lai chuan fanga le mengte ani te pawh photoshoot nei tur chuan an lo thleng ve chia a an vai in hmu khawm le taral mai van nei thlak takin jogi le shinia te chu chopchil deuhin model atan chuan an lo som ta a kopul pahnih an mamo alo ni jogi chuan fanga te an tel ve dawn awang chuan peih lovin alo hnar deia inin hme lo e mai reilo te a in ngai zong anga hanlan dun chu a har savia wang ti lo zok lo ro u alo ti kher awang chuan jogi chuan angei ve ta dewa lo en ro kanin hme zia chu ila shemayang ti in alo pom sak ta ni ma se model lampang chu jogi chuan a zei vak lova mengtia ni la chuan alo nui zat vel hle jogi po chuan a thei ang chuan alo run lui ve zela a che tha chho ve ta khop mai ami palam te po chu an lang dun ve ta a an ni ero chu an zei dun khop mai a che tha zawk ni tum reng chuan an in el tangat ngata fanga phei chu a in phel zau sawt khop mai mengtianin fanga chu lo buai puya tuma piangin secretary hana chuan alo ti khal zela tuna chuan kopula an lak alo hun ve ta
Jogi tlutur chu fanga zawk chuan alo dawm hman hloh mai a. An in hmeh ta riau a an hriat avangin thla la tu te chuan fanga leh jogi chu in kawp tur chuan an lo ti ta daih a. Thlalak an zawh fel hnu chuan jogi chu ava in thlak. Meng tia ni khan lo changin fanga hi lo hnai tawh su ka tih kha mipadang hausa deuh ka lo zawn pui ang che. Ani tan chuan ama pui thei tu hi ama mawh ber ani. Nang ang delivery girl mai mai ni lo hian alo ti deuh khera. Nang po ingay ni biu vaka I chung te pui na avanga mi hriat lo ve mai mai ni kha. Mi re thei tak chung kwa chang alo chor chuak chu ni la. Tu nang din mun kha iding hau lawang. Cha chu in ti ve hlar khop maya. Ma se nang ang hi chu bazara an tam mai. I make-up a pher nia ti in jogi chuan alo trong khum ve ta sak saka. Fanga le shi ya te lau kal a mu ve le meng tia ni chuan a ke lau te na der. Jogi chuan, wow, fanga chua felalom, I bial nu kha lau boy pui mai ro o. Kal dayang ti in shin I chu a kal pui ta daya. Fangan I cha mo ati chuan meng tia nin kangal rek hi ka bila hospitala min shwaila ti na lau ngen. Thil omzia hai hek lau fanga chuan. Miss iti der thiam reu mai. I huang lau inor trepania a lau ti ta dai si a. Meng tia ni chu a sak le.